Thirtute in zavain chibai leh vek ule. Tun tumah chuanin ruk ru ho chet duh dan maksak ten awm tak leh chim awm zet tih te kha kan en ho dawn a. Awle thu tam sawi lovin in lut nghal tiang. A hmasa ber atan chuan hei hi ni, he bike hi ni a, kan chhiar ang. Nizanah mi tu tih hriat loin ka nau bike garage chhunga an dah that thlap chu lo nawr chhuakin a part thenkhat lo lak sakin ti hian an lo dah a. Bike part zuar emaw nizan zan rei lama bike siam hmu emaw bike part keng kual vel hmu chuan Khawngaiha min lo hrilh turin kan ngen a che u phone number chu ti zat chu ni. Eh khaih a anih hi ka chanah hian ka ka ruat a a ngeiawm dawn lut an va han chim awm tak e aw a hrim hrim in a fork te hi chu phelh mai mai theih pawh a ni lo a hmanraw bik engemaw te lo chuan an chet dan ah hi eh khaih a man khawm a phuar a be a vuak hrep chi a nih hi. A dawttu ah chuan hei hi nia he rukru hi i rin ang a ni miah lo ang mihring a ni miah lo zawng te a ni daih. Mahni a rawn lar vak zawng bial fang an tih kha a ni angem aw ka tia a dawr neitu te emaw a dawr chinchang hria chuanin min lo hrilh teh u comment lamah khan aw. Thirtute ka lo pawt chat lawk cheu anga he ka channel hi nangmahni zar kal ve mai mai kal ve tawk tawk ka ni a, chuvang chuan vawiin niah hian in hmaah thingthi leh kut suihin in khawngaihna ngen ka duh a, khawngaih takin min lo subscribe leh hram rawh u tih ka rawn sawi duh a ni. A dawttu ah chuanin hei hi ni a, hei pawh hi. Hei a ruk a ruk ruk dan hi serious viau lo mahse mi chhungkaw tana harsatna ih hei sawi hleih theih si lova ngeiawm zet mai siam sak thei a nia ruk tur a hre hlawl lo nge a sual ve hrim hrim niang mi bawlhhlawh bawm leh hmun phiah a ru ringawt mai a ni. A ngeiawm dawn lutuk a han FIR na em atan chuan mi thenkhat tan chuanin a nep an ti deuh mai thei a mahse nep tak tak hi a awm tawh lo a ni tunlai khawvelah hei hei pawh a kal hle hle veng pakhatah hmun phiah a hmu a a la tawp a la ringawt mai ni a eng rilru pui hi nge hmun phiah ber kher hi an ruk niang aw ka tih a phiat phei nghe nghe ni tur a ni a va han ngeiawm dawn e aw. Chuan hei pawh hmun phiah ruk sawi takah chuan hei pawh hi a ni tho kal phei kal phei nawn nawn thaw veng deuh a kal phei a mi hmun phiah a ru leh ringawt a va zia lo thin tak aw ka ti a. Chuanin a dawt tuah chuan hei hei hi ni tho hei pawh hi hmun phiah tho a deuh hmun phiah ruk rui kan ramah an lo tam awm hi ka tia cctv an common danah hian hei chu hmun phiah naran pawh ru lo ngeiawm lutuk a nia man ngei ngei chi mi hmun phiah zawrh tur a hlawm khan a ru a ru ringawt mai ni. Engemaw hlauhna leh hmanhmawhna pawh a nei aih lo ni tur a ni a, a lan dan atang phei hi chuan a va han ngeiawm lei let tak em aw ka ti a, ngeiawm tak a ni. Tichuanin hei hi a thlalak hi a full in ka tih blar a ngai tlat mai a, hei pawh hi ni huat thla la awm deuh tur chu khaw khaw pakhat a thil thleng a ni a, a vawk bawp an ru nih chu a vawk hi a la thi lo a nih ka a la thi lo an tiin ka hria tah hian tihian thi lo in an dah a, a vawk bawp a hi an sah thlak sak ringawt mai chu nia mawle a va han chim awm thlak aw ka tia. Hetiang ang ti duh kan la awm hi aww eng rilru hi nge an put ang le ka ti an khawngaih lo mai le a vawk a hrim hrim pawh hi le a vawk pum hian ru lo lo mai se a vawk ke chauh hi ei an duh nge ni a hahthlak thei em mai tichuan hei inbumna a thleng leh tlat Amul Gold. Bawnghnute chhungah ti hian thil ah lung tih vel mai an dah a nih hmel a tun hnai lawk a thil thleng a ni tih engin bum hi a tam em em a ka rawn ti chhuak ziah dawn hetiang anga bum in awm lohna turin amul gold emaw tel te pawh ni se in lei dawn reng rengin a chhungah eng nge awm in en hmasa ngei ngei dawn nia in bumna ngei awm sang a sang sang a inseng an tih angah hian tenawm lutuk an chet dan hi maw. Pe rawh a tia, ka driver sawn va zawt rawh saw saw, a duang kan sem vang hi tlawm deuhin hralh ang a ti a, a tia chuanin a rawn kal a, kei customer ka lo nei zui leh bawk nen an kal daih a, taza pawh min present lo nih chu ka present ang che te min tia, hei ka tel lei chu lungtum hlir a lo ni. Midang hi a bum zel ang tih ka hlau, hei tah hian second hand ka zuar a, chuvang chuanin ka lo en hman lo a ni. CC. Tichuan hei hi pawh lo kal tawh lo la huanah e tawh suh e khai aw kut palh tur a hlauhawm e e hei chu dangdai ve hepa thlalak ami hi hepa inah a inhmuh theih ngei tur hian poster an lo siam sak ni ngei tur a ni. Huan a e tawh suh an thi anih hi eee mi huan a lo ek chu a va a va ni khua loh thlak thin aw e hei pawh motor hi a ding char char an tia khaw pakhat a thil thleng a nia chuan a ke hi tu tih hriat loh ten an lo ri bo daih mai a ni eee a zia lo thin e aw thil hi a him tawh lo kan ramah hian kristian ram ni si hian maw. Eng kan ti ta nge mawni mi motor ding lai ke pawh kan ruk sak duh tawh ania. Chuan hei kan chhiar leh nge vawk chaw bo nizanah kan vawk chhu sum sa lo bo vek a kan thinrimin kan nuih a za bawk sia inrinni hian Sunday lo thleng tur awl awl nan bel hnih kan chhum thin a a lo bo vek kan hrilh hai khawp mai kan thlai bo thin te nen hian a la tu ru tu thuhmun kan ring. Ni dangah pawh vawi hnih khat ang hi chu a lo bo zeuh zeuh tawh a, tun tum a bo hi chu a tam tham deuh a, ka rawn puang chhuak ve ni e. Ruk hreh pawh hi kan nei tawh lo, vawk chaw pawh kan ru zel duh, a va buai thlak thin ve, khawi khua tak ning maw. Chuanin hei, hei pawh mai pawl nge awm pawng um ei a ni mi an tih kha ka hre chiah lo. A chanve an sa thlak sak an ruk sak a va buai thlak a pum hian luh ruk lo lo mai awm a chanve an sa thlan lo ru nge an va han ngei awm tak em aw chimawm tak a ni chuanin hei hi ania bon ka tih chuan hi a tak tak nge a infiam mai mai thian dun in ngam tlak ka ti a an in man chiang awm hi ka ti a tunhnai a rawn viral tlat mai. Tu ta tur maw? Hei kan thing zai rua kha man chiang a hei ka zui thla dawn a hmunah. Amah nen kha thla rawh. Khawnge put lo thla la tum ni. Ka thing zai ru hei. Awle engpawh nise thlir tute tun ṭum atan chuan ka duh tawk rih phawt ang a hmuh na milo ti a i beng te mi te lo te ngei kan beisei a. Tuiah tak ngawt dah. Henu tin chuan kan subscribe dawn nia tun ṭum tan chuan mangṭha rih vek phawt ule inhmuh theuh kan tum dawn nia.